Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule nimin lama Burma si pai thlo na tla chungchang kha hantar lang ve zokila news tam takin an puang na sa hle a phe na thil om ni alang le a che vel han hol ve thung don te ang kanriat angin Mandalay region a Payen Olwin ani shakan airport bula Burma si pai thlo na chu ninga ni jing kha na tla a passenger som pathuman thia anjinga hian Buddhist pui thiam lar takle sipai officer parukan boral telani sipai thlona hi airport bula electricity department a thokte chenna housing complex pe maya tla a he thlona hian tumchu atum ve na a khola chen lo wangin thunun the ni lova jingda ret vela he chet chulna hi athleng ta ani he thlona hi mun thum la ya bungani thunei tu te le khaput ro atanga alandanin he thlona hi khom dan zir lo wangin atum sual ni inan soya ninga ni jingdar saria nei pi do atangin a thlok chuaka darkar khata thlo nu in Mandalay a hian ron tumatuma a che sualta a in biak na po afelani anti he military transport aircraft hi engti tura thlok chuak nge ti hriat ni lo ma se boruak chuan satlia chuani lo mela Buddhist pui thiam hing thang tak pahni an chuang tel ve a khom dan po apanga ya ruwa po pangai takin asura ma se ato pathil thlengero ara phlak le ani ti in news trend kha chuan an tar lang thlona thlo chhuwa ma a thlona a chuang tarlan an ni dan chuan mong chuang zinga hian badanta koisara po atela military officer major moi hlete major zo hlu te captain min sole captain so hen let tabaka sergeant kong san win le sergeant lamin win thain te an telani sipai lamero chuan sipai officer boral te hi anje pri a nei pi to a mahawi thu tarama jaikon monastery mi monk badanta koisara baka mi pariatan boral ni in an soi ve thunga monk le donor te an telani Payen Olwin township a kayaw kyaldo khwa a monastery thar hong tura tel tum man ni ti in sipai lam thu chua chuan an tar langa sipai thi thuan soilang lovani sumdong mi pakhat winko ko mia phu tia an ko chu he thlona hian a chuang tel ve boka ani hi afapa pathum nen he thlona hian an chuang bok ni a hriat ani an zinga no pangber payang phon paye chu adam chuak lau thung nimin jingdar kwa vela thil thleng kha ani la in tun thlengin thu chiang tak puan chu ani lova thil je bruk le in thup tam tak om nge ni a hriat ani sipai en kol tv maiwadi tv chuan kol pui thiam badanta ko sara thi thu hi apuang war ringota ani hi Burma sipai general ni reng thin senior general thain chen ordain tu kha ani a pui thiam jinga chuan milang sar ber te jinga mi ani phiaruk na nge suicide pilot hei hi zo na lian tak chan om si lo chu ani athi jinga po hian Myanmar military te hian je bru kan nei nge ni a hriat ani a sipailal ong hlanga ui palian pahni an tel ni a soyani boka thlona chuang zongjong kha sompali ni in sompahni an boral ni in chanchin bu te chuan puang ma se mi somparuk zok an chuang ni in Myanmar online news trend khat chuan an soi ve thunga chutiang ani chuan mi pahni te chanchin hian ngei vena hlo thar hle a tu te nge ni ang ti chu Myanmar mi puite zo na lian takani me kani sipailal lieutenant general ong lin duele vice senior general so win te chu he thlona hian an chuang tel ve nge ni a hriat ani a he thil thlen nu hian Burma sipai mun pui nei pi do chuan security a tight hle a ven him na chu a ma zong aya khau zo ka kal pui ni in ni zan lam khan sipailal pakhat lieutenant general ong lin due chen na lama chuan thil thleng ngai lo thlenga oma sipai ho tulian motor in pa ka tam hle a hei wang hian Myanmar sipai ho tulian Lieutenant General Ong Lin Duen hi he thlona atla boral zinga hian a tel ve nge ni arinani ma se sipai lam chuan he thubuat sei lai thleng zun ni som pakhat zing lam thleng hian engma an la puang zar du lo thung ong hlai ro rel na chunga hian tun hnaya thu nei na lama in mu thiam lo na engemaw oma ma se pon lama puan zara ni lova tuna sipailal pahni tenen po hian an thu a in mu to lo ni a soyani min o hlaing hi
Burma sipai senior general rai tak lo ni to Thein Sein na tupa ani awang hian a ayalal then khata kai san khala sang ni som pathuma senior general a ong hlaya kha aron kai sanga Thein Sein khan ro rel na achol san don to awang khan atupa ong hlaya kha Burma sipai ho tu beratan achungmi te kal kanin akai san tirani sipai ho tu liana in free pona eng mo a om pha a ong hlaya din hun hi a him lo hle ani hei wang hian a thu nei na so nge nan engkim tor huamin mipui sarkar thang duang mek chu a pai thla ka nga ya chu tiang chuan boruwa ka om tange yani Chinese President Xi Jinping an achak zia pholan nan le mipui ten an rin thei nan Indian en boruwa ka siam thina indo tak tak mangsi lovin pu Xi Jinping a hian a thu nei na chelek fo thin ang hian ong hlaya po hian ani na so nge thei nan le sipai lalna an vua wangin an in chom chho zel chan himnan mipui sarkara paithla ani bermai Vladimir Putin te Kim Jong Un te Xi Jinping te chuan an kong dala om te chu an da tha mi mai zela hetiang che hian ong hlai hian rom han na siamin alal thuthleng hum himnan a uipa khoi ama ngur tu te hi ada thave tamayam ni sipai TV lamin khom da na chian lo wangin khat thlo na khat la ani ti inan puanga ma se he thil thlen lai vel hian ruwa chu asur ve nge ya ma se ruwa sur satli amayani a thlo na satli apo ni lo sipai le kol pui thiam lal te chuan na sipai thlo na ngat le nga la ni a him viau tura ngayani lain ruwa sur satli awang maya heti taka chiat na thleng mai hian mi ngai ati thalo hle ani ma se heti lai hian tuna kol pui thiam boral ta hi ong hlayanen in leichin na thatakan naya apu Thein Sein na pui thiam bik ani le ngala mei thla khan he pui thiam chen na nei pi to a Mahawi thu tarama jaikon monastery hi tlo in he pui thiam badanta koisara nen hunan mangdun nge ani in leichin na thatak nei an ni a ong hlaya hian athi adu lawang ti in mi then khat chuan an soibok heti lai hian rindan pakhat om ve le thaya chuan he sipai thlo na khaltu pailo thi ani aming le ni na tarlana ni lawa ru asur satli awang mai he thlo na chet sol pui hi mi makti ani a kan hriat angin tun hnaya Burma indo thlo na ten nam sipai an kap na sa thin hle a Kachin state le Karen state a phei chuan Burma sipai indo thlo na te hi an chena sa zualani Kachin Independence Army te beitu Burma indo thlo na khan an lampo la kap chiam maya a zeilo wang ti do ni la pilot satlia po ni lo fighter pilot tengat phei hi chu rin tlak takan ni a an bei tur te hrachiang sa le target location eng kim chiang sa in an thok chuak thina helpol bei tur zong chapin an thlok kol ngai lo target mu mal le chiang tak nen an thlok chuak thina khati chung khan an lampo la kap chiam mai ani kha fiam thu ti takin Burma sipai pilot hian KIA te an tran pui ani ti in kan soifawa pilot hian an lampol te ka hi atum tak zo ka ni mai lo mo tun na ya po Burma indo thlo na hian voi ni lai an lampol an kap to a engwangin nge an ka ngotang kan soifo thina Burma sipai zinga hian mi puilama tang khitam takan oma an chung te tortur an ngai tu awangin mi puilama alangin an tangam lawa tin sipai piang thar kan soi thina mi puilama tangta sipai zariat chuang zetan om to a atam ber hi Myanmar Air Force le Myanmar Navy te anni tuna sipai thlona che sualta a po hian Myanmar mi puite timang ang tu le mitam takin an laka phubala kan chak sipai lalte an chuang ni a hriat ani a he pilot hian mi sual lian pahni ba ka sipai lal ho officer rual te thi chilna hun ram changa mu ani mai lo mo ti chu ngaidan om thei takani sang hi som pasari khan Andaman tui puya Myanmar sipai thlona lo tla to boka khami tum khan mi za som ni pahni layan borala hi Myanmar chanchina thlona chet sona ra phlak berani mekani sang hi som panga apo khan erbagan thlona chu tum konga lo tum sual to a passenger le tum konga lo om ten nunna an chan to bokani ole du tok le photang video dot le kanin hole thau don ya in zafa in mang traffic ole